tuần trung mai hian zo babung somli pani changa thu kan zing ho la dona zo babung somli pani changa chuan ngei zia kan ti chuan benga khriat na mai chuan ka khreto chia ma se tu na zong ka muta che ti kan mu ni ole tun lai christian te mizo christian te hian in thlakau changsang thu ka ti maya thlakau changsang pathian thu hi kan in fa na se em maya kan ngai thana se em mai ni chu chu enge kan ti chuan en tirnan chu mi khami tum chuanin harsat na ka to ka pathian hne na lom na eng ma ka nei lo pathian hne na tong thil tha po ka muin ka khelo ma se pathian thu angin pathian hne na lom thu kan soi top maya lom na tur po ka mu chuang lo ma se lom thu kan soi top maya chu ta tong chuanin lom na ka chaka chuak ta tiang chi te tin chu lawa chuanin pathian hi au om ka ring ngai lawa kanuna hian pathian na tho eng ma hi ka khelo ma se pathian hi ka ring top maya be dong takin pathian hi kan ring ve top maya ti chuanin pathian ha tho kan lang chowa ti te khang ang kha ka soi se la ni me lo ne thakau changsang pathian thu ka ti om zian na chan po ka da san wa ani khati ang pathian thu kha aro pui ni khatiang testimony nei kha pathian rin na tur chan po kha chuang lo lom na tur po khem ya lo ma se lom thu soi top thei te pathian rin na tur chan po kha lo pathian ring top thei te kha aro pui ni ama ko chu khatiang anga sang thaka wa kan chang vek lo ni tam zo hin kan chang lo ni kan ting he tiang tin thalai kalani wangin thalai base dawin thil ka soi hian ka soi thina thalai ta jinga pe chuanin khatiang anga sang rin na kha kan nei me lo ni ha ka em mai ni thil hi waringa wa pom tur chuan nga ti nge ti hi zona hi om nge nge me khring ta jinga chuan le ma chan sang do dan chuan nga ti nge chan po mu chuang lo mai la a chan po khelo mai la ka pom thowe ka ring thowe ti na kha chu kan nei theya ma ko chu kha soi tong hang ka tiang chu thlakau chan sang pathian thu kan ti dewa nga ti nge chan nga ti nge niang a chan khe chu khelo chuanin wangin nge ka ring ngo tang em wang nge lom thu ko soyang di kha thinlunga lo om ta thwina ni chung mi ta tan chuan eng pathian thu nge an thinlung hne during en tin nge kan soi ta khang ti kha zona alo om ve le thei ta ni ole he prai bung som pakhat chang khat kan en chuan rin na chu kan thil lam hu lo mo khret he a om nge ya kan khriat a om nge ya kan khriat le kan be se kha ma se ta ka kan va mu si lo kan va fin fiat chuang si lo ma se a om nge ya kan rin na kan be se na chu rin na ni tin kan soi thei kan soi thruina bible a po en zia kha chu tiang chuan chu tran chana po kan mang thruina ama ko chu kan khriat tu chu rom bung som chang som pa sari kan siar chuan rin na chu khriat na tongin om thruina ni ti ta kan huwa a bible thu kha chu ka kon la chuak den lo menga achan chu bible study ang deutana kal theya eng pon ta se rin na nei tu chuan khriat thil khriat nei ve ngai ni helai hianin soi tuang khanin thlakau changsang pathian thu ni lovin thlakau chang niam pathian thu kan ti tiang thlakau changsang ve lo pathian thu tun tu ma hianin sei ka duwa thil ring top tu chun khriat hi nei phota ngai nei ka ti ni ge chu ke ma chuan ke ma thlakau chan bi ka chuan thil eng ma achan le wang khelo chuanin thil ring top bi har sa em maya chumi ring top thei chu an o omani ama ko chu isu hun lai po khan han ngai to tai la isu ring top ho kha anga tingen ren kan ti chuan isu chan chin an lo khui a thil ti theina te dam lo ti dam te le asar mon te thang kha chuan lo ngai tha chumi chong chon pathian khan ring top mai ni kan chui chian chuan isu ring em ho kha ama isu chu takin an la mulo po ni mai thei ama ko chu isu chan chin an lo kha to chumi chuan in isu kha rin na anei ti ka ni tuna hian eng wangin ngai bible hi kan nei kan ti chuan bible thuin ziak zong hi inga tan nge kan ti chuan thu dik min ko mu tu ani lain pathian kan rin theina turin pathian ha tho tam tak bible hian in roi ko ta pathian hi om nge ya pathian hi arin tla kan ni ti kan pom theina turin kan rin theina turin bible hian pathian ha tho chan chin le man lai kan mi ma sa te ti mai tiang khatiang chan chin kha ain ziak khat dulani eng tan nge kan ti chuan hei kan chianga kan khrianga heta tong hian pathian kan ring don ani isu krista kan ring don ani chu atum pakhat chu ni ama ko chu kan ti zela nga tun lai mi chuan in bible hi atlang puin kan te tong kan in khila bia kina te a thon thuang ten kan soya tin sabat sukula te sunday sukula te kan zero thina bible thu in zia ka hi thon thuang deuh hian kan ngai ni mo hei atak taka va thleng angin va pom tho mai la ke ma ni min ron ti phur tu ai ma chuan thon thu hei film kal tluang pa ngai thil om sa thil ni ve tu phrim anga wada na hi kan neya chumi ni wang chun tunlai tholai tam taka chuanin bible thu le bible story hian kan thinlung po hi a khoi thei meu to lo ni chuai chuan kanun zo ka hian kan buai to zo ni ke mani nun ve ka hian bible a chun pathian chu kan tlak ani mai thei ma se kanuna chun pathian hi akin tlak na kalak mu ve lo ni ke chu ti hi mi tam takan omang
Bible chuanin pathian hena lom thu soi na tu thil chan tam taka in ziak thawang ma se kan nun kan en hian pathian hena ke chu lom thu ko sei ve thelo ni ti tam takan omang chu nun chia mai chu zo popo khana tong kheta ni zo popo khan pathian ring em a khoi em maya ama ko chu nun a hau sat na a han thlenga setanan an be tak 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 thu chuan pathian kha ring hel ve rom ani kan ti theyang pathian chu phasan chuang lo nangin achunga thil thleng kha thiam lo ni kan ti zo ka nge pathian ring hel kan ti kha chuan thlen khat tan ang i thla kan nuam lo thaya achunga thil thleng kha a thiam lo zo na tam taka neya kha zo na chan na kha adu ni ama mo ni pathian chu soi chelo ma se pathian a khan zo na tam taka nei ni chuwa zo na zong chu chan na muta em kan ti chuan a zo na zong malte te chuan chan na a mu fak lova ama ro chu a to pa chuan pathian in a changa pathian ruwa man na le pathian kan khot na a khiat phak lo zia zong an khiat tak nu kan pathian a rongin chan na donga chuwa chan na don chu a zo na chan na ata na adu angkha ani lo ni mai ama ro chu chan na chu donga ni a to pa phei chuan in kan Bible chang in ha na ka kon chiang ta kha benga khiat na chuan a lo kha thrin ve lo kha ve thrin to ma se to na chuan atak nge in pathian kha amuta ni ti thu Bible han kan chiang zo ta che ta ni chu tiang che chuan ke ni thlai te le puit ling jok te pon aniang he video kon en to te pon pathian thu chu kan kha thrin alom pathian na rin tlak zile pathian hi omani ti po kan kha thrinang thu soi tu te choi te Bible thu tong te tin pathian thu kan zirna tong te pon kan kha ne hle lu yang midang ten hena soi chonga mi te hnial deuh zung thei tur khopin kan khriang ama ro chu atak takin kan nuna ania mo kan hu phak maya hian kan nun chau kha ka te lo ne kan mu phak tu na kan la biak phak Bible en ziak am ha lai mi ni to lo tu na kan la mu kan la biak phak te nun na tang hian pathian hi rin tla ka pathian hena hin lom thu soi tu ka ni ti te pathian hi in ha na tla ka ni ti hi tran chan tla kan muem chu apoi mo ta ni chu kan hu chuan si lo chuan kan rin na hi a nget thei ta lo ani a chan chu soi tuang khan Bible thuin ziak hi thil om tu thil thlengsa thon thuang de hian ngai in do na hi oma tu na kan nu na hian tu na kan generation kan dam lai hun hian pathian rin na chan tu kan hu tu ani mun pakhata chuanin mi pakhatin thua soya testimony soya pathian ina kai huaina te soita an ko khan upa pakhat chuan khati ang pathian thu tak po soi lo mani chanchin soi mai kha chu pathian thu po ani lo tin a soi ta dei mai na chu kha ko khan upa kan tem bang ni lavin mizo tana kan pathian thu pom da na ni tlang puin mizo ten ti tai lam mi tam zo kin tiang pathian thu kan ti hian Bible thu Bible story chiara Bible chang ka ti khan chiara ka ti jir neu hi pathian thu kha chu kha mo kan tia min anuna pathian ina thila lo ti to testimony an soi hian a testimony sermon an soi wa khan pathian thu soi lo riawang hian thren kha chuan kan ngai thrin mai thei ni ama ro chu tun tu ma hian chungai dan chuanin kan rin na hi ati nget nge nia ati de ko thong jok ti hi ngai thu tham tak mai nia chu wang chuanin kan rin na ti nget tur chuan khiat na kan nei anga ya chu khiat na chu Bible atangin kan ani tu kan kan ti tak nang kan te atangin Bible thu chu kan khan hema Bible story te po kan khan hema ni Christian chung kwa chuan Bible atang pia lama inuna khan kanuna hian pathian hi kan tla kan nei ti hi patong tuem ka mu tuem chu poi mo chu kan mu chuan si lo chuan kan lo upa zela kan thlel na tam tial ani ti khan kan mebel chho vel mai to ni chu ta chuan nge poi mo em kan ti chuan testimony hi poi mo ta em ni i testimony kha poi mo a ka testimony hi poi mo a midang ten hena kan testimony hi kan soi chu angai ni pathian ina min ompui to na te midang ta ni soi chu ke moi ti lai nang ma tan ba ka ni i testimony pathian ina ompui to na che te tin pathian om ngei ni ti atak ngei lo ton to na te kha chin chiala midang ten hena soi thrin la chu chuan Bible in ziak mai ni rawin i thin lung zo ka khan pathian om ngei ni ti kha in ziak don ta ni tin pathian rin ngai na khiat mi to lo huna po pathian rin tla ka nei ti kha tun mai lo ton toi lo soi thina i lo ngai to chua thin chuan kha khanin pathian rin tla ka nei zia kha be sei tu om lo huna po khan chu chuan a khil non thei don chani ngatinge china hang kan soya thakau changsang pathian thu ka ti kha kan let lenga ngatinge mi tam takin pathian alom na po an hu lo lai le lom na tur te pathian rin chan tur po an khiat lo lai an rin thei lom thu te ngatinge soi top thei kan ti chuan an hun kal towa pathian alo rin tlak towa pathian chuin nga na tlak lo ni to ni ti kha voi tam tak an lo tong towa voi tam tak an lo soi chuak towa chu wang chon tun din huna eng anga har sat na de mang an na po beidon na po tong ma se an hun kal ton testimony khan chakna pe ya malaman pan thei zo kan ti kha ton tu ma hianin khrethak leila thain ka khia chu wang chuanin kan nu na hian pathian ha tho hi i chhu thrinangu kan nu na hian pathian ha to te pathian ina mal min som na te hi thil thleng ve tur hum phim anga ngai lovin kan chin chia pa ya kan soi chua na sat thei chuan chu chuan kan rin na hi ati ma son jok thei don ani ti hi tun tu ma hian ka kon soi duwa
ทลายแต่จิงเตตินละโนปังจอกเต็นเห็นแต่กันสวยแต่มังไงมายาไบเบิลอินเซียกันรำเชียนี่ละวินข้ามีปากอาคารกันถิ่นลุงตัวนั้นหมูภาคตัวนั้นข่อยภาคตัวนั้นระเบียบภาคเตะปะเทียนทุอินเซียแหละปะเทียนกันกล้ากันอีกนะครับอันเครียดแต่มาอันหูตำนาจวนปะเทียนกันนักกงอาคารนักสตากินปุ๋ยเทดอนนี่ที่เขาต้นจุมาเห็นกันสวยตัวจู่วางจวนนั้นเทสต์มันนี่จวนสวยชั่วเรียเดมเราละอีชินเสียทวินจวนปะเทียนนี่สวยชั่วนะหุ่นเป็นมังเจติค่ะต้นจุมาเห็นกันสวยตัวตัวนั้นจงจวนจวบปังเดียวเฮียนเบงเครียดนักจะว่าเครียดเราว่าอัตตักเงี้ยหมดตู้ปะเทียนกันกล้าเสียฮิมีทุสวยตรงนั้นเครียดเจ้านี่ละวินมอไบเบิลทูตรงนั้นเครียดนี่ละวินอัตตักเงี้ยตรงตู้กันนี่เทนตัวกันแล้วปันกันทุสวยแต่มาเป็นสมศักดิ์เวกก่อนเสีย